tu na kan haron sak le tur hi a request tu chu lm sai lo ania Christian labun number zathum som ko pali Kawlkil thlenga bu awmte chu ti kha nia asa phla chuan a call for reapers ti ania bu seng tu te ko na dina ni awme secret songs and solos a number sang khat le somriat paruk na ani ela thu khi kan thria dan tur deuh chuan yesterday today forever Jesus is the same Iswa chu eng lai po ina pang ai renga ni ti thuk ne khanin ang dewa ain ang chia lawa on sa chinila Kawlkil thlenga bu awmte chula khoman lo hun ta ram ni eng le phaya mi po an lo hin zo ta an olal pa kan dil chung che hian nangin min lo mai thala tuna aturon tir chuak la an lo boral zo ma hiat sing le zana eng lai po in ni thak don to ate po olal pa bu seng khom turin ma ni tir chuak tat se olal pa kan dil chung che hian nangin min lo mai thala tuna aturon tir chuak la an lo boral zo ma hiat khatiang vel kha ani voina kan record nem dewa khan o te por rang deuh lek lek ani mi ju tok phot me